tuntruma kan Thawnthu ngai thlak tur hi Zanvak le Tawi ti ania aziak tu hi arzeta Zahau ani kalla ron kir to hleksu million ti dona ni silo palian pian thiam lo zet le thim tir ko ni om farana ngai nat om lo chu angai na hre om lo deuh hian ading kul khun maya ahma mi pawan tlang tak sapan lam le fin mel tak maya meng fim kar mai nulanal tak ruang puma tlusok nul mai chu huat wang ni hau loin thip fe hian ahan mela an kiang maya khiang lian zet lukar zung hrewa te chuan chowa kan futher fer fura chungo pan lai lung muna chum leivak po chuai mai chu zan thla engin a chun porui mai bok chungmun chu thimfa tero rel na pindan ni ta se makti a hlo lawang ngo chung bo ruak vot var mai chuan engemo rau keng tel ni se thil in me tak turani yanga nunna nei to lo chu meichia chu thlarau taksa puin ron tho le thut po ni se chu hun le muna kher chuan thil mak po ani kher lawang mi pate zok chuan kal ro kati thangchul kal thuai ro ron kir to hlek su okisang hau lo fia tak le changfak hian a hantia thangchula chu angoi ngula a mela chuan lung oina izong ani chuan engti khotika ma i hlo tlingai lowang chutiang bukin anuna lung oi lo na izong ani poin i hlo cham chia wa don ani a mel mai chu a pian sual na wangin a soi chle maya amit mengte chu amit vun in pot soya wang chuan a thip lura a mui cha tak mai po chu na sa fe hian a kare veilam noi lam hreta hian a chethei ang berin a in pot khor tlata a mai vun la chu man lai pasal tharal rat mai ang main a ser khokhang noi mai boka a lianin a piana che ema a landan engkim chu angai nat om loin piang sual hril fiana dik tak hi ani ringot mai ani arum huta in herin thuilote hankal phota relote atoi khomon nu chuan voi te khat ma hoi kir to lovin ngo cha thimlam chu apanta a abibo ta thuaya meiche ruang pom mi pa chu a omna hmuna chuan rei taka thut nuin meiche mai churun deuh hian a han ena a mel chu thin urna na satakin a polawangin amit meng po chu asi deuh sapa lungchiat na le thin urna in polin a chia pia a thin lung chu thlipuin mei pui a chemlet but ang mai hi ani asir thing zung ro ther fer fur atang te chuan cho ak rual khat chuan be sei nei tak hian a chezia chu an lo thlir renga a kha to hian anin ram chok le zau thin bok chu ruang khongai thlak tak chu an tan chuan zan ria tui nai tak ani mia walom a che vel thil engkim mai chu hreve omina lang lova angai sak hek lo muang chang in a han thova ril ru ti thoven tum ni om tak hian a han da ka a hnar chuan thok a han la ko ka aka a han thok chua le ham te po chu bo ruak vot le ti cher chura chuan a khuram rama a hun ton chu atan chuan mumang ang ruai ani nge yang ani lo mai thei bok mi pa chu a thin lunga vo awang hian a hun ton engkima dam kho chuak turte hre omna ma chon tur le ne thei turin a chak tok fo chu tiang mi pathin lung vot zinga po chuan ani khere hi chu ati mo in alu lul hle ti hi a he chiang tu to photin an hriat dan langsar ber pol ani nge yang muang chang in nula ruang chu aput thei tur siam remin har salo tak hian aput ngala lunghun mar lam hret lungpui huai puk anti mai chu apan pui ta a puk ko tlang a thlen chuan han toi khrata chuta a ke chuan engemo palfu tum hian lung khokrok kar chu a han dap vel te a nakina chuan adu chu adap futa ani yang akuna maubur meicher chu charin aip te atang chuan meital a phora meicher chu alakai ta a he pukhi manlaya tang to in huai nei an soi ani thina chanchin po anga fe mai manlain pa fachak ai khor kongbo chuan helai mun hi an thleng ani ome zana chuan chulai puka chuan an riak ta a an chuak le to reng lo khomi puin an zon po in chu pu ka hniak lut lam om si chuak le lam om si lo chu puk chunga mu
in be sei nan zong nia la ma se puk chung chu athimin ko kelanga sia arim chia in tri ong pui mai ani ba ka chim mai tur ang mai hian athum hum renga chumi tumpo chuan azong tu mi puitling panga lai mai chu an bo len mia mai ani ome chu ta tang chuan chu puk chu huai neya an ngai nget mia maya tu ma an thian te zong turin puka chuan an lu chun zong ngam to lo chu tiang lo deuh po chu Thawnthu dang ala nei nual mai tung khat khoi lui khama thing zai poi pahni ria buka chuan jinglama hian nula pakhat hi alu tani ome anni chu mol tu an nei wangin an har ngal boka chutia an ria buka me cheron lut tamai chu an hrethiam lo hlea jinglama to le ngal chunu chuan ano pangjok nong pa wa chu zel a in ain zui tira chutia me che zui amuang changa akal po chu a thian pa chuan a chel zo reng lo an ma chuan me chia chungoi rengin akala ahnunga chuan nong pa wa chuan ngoi reng bokin azuya ahnunga chuan chel tum le biak har tumina thian pa chuan azui ve boka nong pa wa mit meng chu a arwai maya kho mu po in amoi lo hiala akalna chu a en reng lova en po ni se amit meng han en chuan akalna mu thei tur chi ni in alang lo chu tiang chuan chu puk chu meichia chuan ruai thlenga nong pa wa chuan ngoi rengin meichia chu puk ka lut chu azui lut ta nin soya ombok ani po chu aron chuak le tammi alo ani chu tianga chanchin nga chu puka berkher chuan engwangin nge he meiche ruang hi alu pui chu puk chanchin chu a hrelo ani theia hrengreng chungin a Thawnthu ra phlak pui chu poisa lo ani thei bok puk ton tir chu lungkhok rok le thingzung thlar kal nuk awang chuan kalahar sa le maya arim chia in athang hur mai boka ma se chung thil te chuan chu mi ring chu ati buai ei lo puk ko tlang chunga thingzar rowa te chuan thok le khata hian chingpirinu aron thizuna ani na taka chuan mi ring pa ngai tan chuan a omna mun chu hlau om tak po ani nangin chu mi ring chuan a tum chu atum ru em maya a che vel thil ngai na tom lo tak multhi tiding sung thei thil te po chuan ati buai zo lo ani puk chu a thu ken a lo zau kher mai apang le achunga te chuan bak lian pui an uain an chi ngur hloma puk chung sang la ya te chuan fang far uai thlia thua mai boka nakina chuan puk chung chu alo dar ta hle maya munzol rual rem deuh hlek le zau deuh chu alo oma ma se meicherina en phak china ringot po chuan puk ko kel chu a thlur sung maya kalngai na khelova adin reng lai chuan puk ko kel pakhat atang chuan meiche pakhat hi aron chuak tam maya chu meichia chuan chhol thil khom mangin a ombor le a kap bor baka among bor a hliat ti lawa chuan eng thuam dangma ain bel lova a hmai te chu adol tangin amit meng te chu ada variai mai boka asam dum sei nuang mai po chuan among avotna la mipa en reng chung chuan muang changin alampan chuan akal hnai ta zela mipa chuan min rikra phlek lo ania alo tia meichia chuan ngun fe mai hian thleton sek chungin na ma ding mipa chu rei fe han ena a che reng chu a man mo loin amuang fan rai maya akut bor han vai vel dante ake chele hoi her engkim chu danglam le enge motiriau hian a riatani kari grab lo chemo he muna hian itang kum khuwa theyasin atia mipa chuan chu tiang chu a thleng hlek lowang alo ti thunga meichia chuan tak mo alo tia anula ruang put chu matin lei chuat nong cher chura chuan dimte hian han muta chuta aron hoi chuak le chia chuan hrem mun po ngam mela puani tak ni e kalungi ti oilo ani ngat chuan I khosak na mun hi kati chimdar vekanga nangei po kha anung chungini vun kalipang atita a meiche mel chu chete mai na danglam lo akut tang vilik zau chung chuan muang chang hian puk chunga chuan na tei kwala ama po en chuang lo chuan engtin tin ol sam deuh mai hian han zota mipa chuan ka hremai lo
ma se ka tia ma che ka du angai om lo ani ngat chuan a thleng nge yang alo ti a adinga muang chang boka in herin tlangwal chu a ena engei du ati ta a mei cher chu a kutle lama ken thlakin nula mel chu chiang deuh mai hian han ena mi ring thi to nun na pekir le tur hian engthil nge ka ti ngai ati ta hlol maya nui lek lek chung le diriam mel putakin meichia chuan engthil ma ati sam eta mi pa chuan engtin ati ya meichia chuan engthil ma iti angai lo ati ya mi pa chuan enge omzia a han ti le i thei tlat lo lom meichia chuan alo ti thunga nang ini thei alom omze nei tak anula mel chung chuan a han ti meichia chuan a chang lo mi pa chu a en renga ama vek chuan he meichia hi minung khovela ron let le turin ka du ani chu chu min ti hlotlin sak ngei bok turin ka du che atia a tran puina dil ni ma se a o ka chuak ka tang chuan a vau hi a angma ma zo he muni ron thlen pui ang le ka ol sam kha ani hleinem alo ti ol sam lo mo thei lo ni lo chuan eng anga har sa po ni se a tu chu ka ti mayang alo ti thunga chuta ama vek chuan eng tiang chia har sa nge ani ati zom zata meichia chuan na satak alo ti an ngoi wang nu chuan mi pa chuan eng thil tengei mamo ang ati ta hun engemaw chen in vo le in thlem ti ti an in biak nu chuan in rem siam na an nei thei ta in tiam kam na nein meiche thi to nun na nei le tura pui chu meichia chuan a rem ti ve thei ta ramani tlaini tla tur kol kila sen phu chu a in bula thingbul ngeng chung chuan a thlir renga amit mu che ei lo le a kho hoi ding dan atang mai po chuan a kho mu a in a chung ril mit chuan a thlir thui zo ka ni ti alang renga angai zong a mangai em mai chu rong taka tha ania a thattu te po a rechiang ngang mai chu mei chiang ngei mai an ti hlum lai chu amit nge in huwa a chunga thil thleng engkim chu a tak ang mai a chiang in ala chui chuak thei vekani chu hmun atang an hruai hran na lama a ke a chui ba pal thlengin chuti lai chuan a thian kom tam ber mai tin chhona chuan a kianga a ron thut ve pa chuan ingai tu lo thei lovang atia sangminga chuan a thina kha kamo phurna ni atia tlaini tla tur thlir chungin tin chhona chuan chulam chu ka hriat pui hau lo che alo ti thunga I hrelo kum khua bukang sangminga chuan atia tin chhona chuan a chang lo rei fe an ngoi nu chuan tin chhona chuan engthil chi ange mo ingai tu ale tina zota thil tam tak ati maya noi po tiamin alo tia ai ani chu atel lo alo ti thunga tin chhona chuan chu zong karing hau lo mai atia ringla itidikang tina lo changa tin chhona chuan khaminia thil thlengkha ingai tu ani tiro alo tia sangminga chuan ngai tu mi alo ti thunga ichunga an thil ti awangin phubalak chak nain atuam vel che ni atia chu po chu ala ni chia chuang lo ti in sangminga chuan alo chang vele ichunga thil thleng ngai tu in lungleng tak chungin in sul nu te chu mithlain chui tala a om lo mi alo atia sangminga chuan chu tiang chu ka ngai tu si lo alom alo ti ve thunga makti om deuh hian tin chhona chuan ilunga leng mi alo mo a han ti ha chete ma in tin alo changa tin chhona chuan ingai mi alo em ni ti in han zot le sangminga chuan pakhat ma in alo tia I hmangai lo topani atita chumi thuwa kher chuan idik lo chiawa ang sangminga chuan atia en ha chung chuan tin chhona chuan takzet mo tin ring hlel deuh hian a han zot non khera te reng mai alo tia thli chu a thowot var mai ani na taka chuan tin chhona chuan a thian pa chung changa chuan zona anei nuala angai zong thina chu alandan maya chuan tur viau angin alanga atong ka mai ro thung chuan ngai na le angai zong thina ina hong dan engma alang reng lo
angai lova angai tua hek lo voti mel taka in kuang kwa lan chungin tin chona chuan aruang an hai thua khan soi turi neem ti in azot le ta neye tin alo chang thunga umzenei tak hian tin chona chuan han ena amit meng chuan soi turin a han mit meya ala tu khana mamo hle aniang ti zong ina changa chu zong chumo hetiang reng hian ingaya samngai ka hrelek lo makti ang reng tak chung hian atia sangminga chuan tho ka han la hoka lungkham luatin enge umzia neyang ti na zot let ve thunga lungkham hian umzia anei thin te asin entirnan kan naulo sanga chu sakwana ngai saklek lo mi ania thil thra reng reng chu a huwa emoti mai turani zumun in sual boina mi kutuarin liampuya tuara athi dondar kara tal kha chuan a thlarau chan tur ngai tu in lungkham ni se alungkham boina chuan pathiana mamo zia hriat tirin a thlarau tal chu a chan suak thei tur atita sangminga chuan ngai tu manglo hian ani chu atidu chawa angai na tak hreloin tin chona chuan ani ruang hai tu chu tunge ani ihria em atita o hrete reng mai aloti makti awanga meng kop chungin tin chona chuan ihria mo engtin atiha a chan chu ruang kha ka kuta min ron pe miawalom alo timaya a mela chuan ham hai zia chu alang reng mai amakti chuan soi mai tur a hrelawani ma se nakina chuan ifiam thu mai mai ani ati thei ta rama a thian pa mel reng chung chuan sangminga chuan fiam thu tho mang kani ngai lo khamule thian pa ka fiam thu tho i hreto emni vapual ke korte ha ka soi ba kha atita engkim min han hrilte atia sangminga chuan makti deuh hian engkim ka hreleinem atia tin sona chuan i hriat chin chin min hril mai ro alo ti ve thunga ani chuan ka hriat mo atia o tin sona chuan na lo tia kano panglai chuan sekot rol ti thumal hi kalamun viau thin ani ome kumnga ka thlin ma phei kha chuan sekot rola po chu enge ani ka hre hau lo le ngal ati lai chuan athu soi lai chu lo pot chatin chu tiang ino panglai chanchin lam chu soi lo mai te ingai zong thi na chung chang ani ka ti zok ni tin chona chuan alo ti hlaka ameng thi playa angoi wang nu chuan sangminga chuan rem kan ruat ani ti in asoita a che dan mang chu amuang ruya en reng chuan chaurui hi a ang ber mai chuti ruale ro chuan mabak len tur poimo tak nein chu thil chuan chungril taka amolani ti alang reng mai boka tin chona chuan eng angrem ruat na nge ni ti in alo zot ve thunga ngai samzet hian sangminga chuan tual tha thuarem ruat na mole alo ti maya tin chona ron tong ve man ma chuan ama vek chuan ni ani alom khoilui khama mun cheruam anti maya khuan meiche pakhat ka mel riat pekalom mole chu meichia chu kan noi hring chan le theina konga min puiturin ka bepeka ani chuan intiam kam na nen rem min lo ruat puya kan van nei chuan mi papui tling than kin to ruang panga in kan noin nun chu kan thleng thei don ani om chu ati zom zata mengbial kok chung hian tin chona chuan ngoite novi tharavin ataksa alu ale theina turin mi pa puitling panga an thi angai iti na emni dil chu deuh zo hian a han tile khera azona po chang chuang lo chuan sangminga chuan ngoite chumi thua chuan min dem theilovang novi kha keima awanga thi ani asin a thina chu keima wanga ni awangin thil kal sual to siam that le nan chuan ka tor tur emo katana thil thalo emo chu kangai tu thiang hleinem tor ngaya piang chu ka tur mai tur alom ruang panga chau lo deuh po chu ala om atile ta zela chu enge tin chona chuan alo tia i hriat rem lo tin alo chang thunga ti chuan engtin a han tia tin chona en ha chung chuan engtin itti omzia chu enge ni tin a zot let thunga ele arem remi phil mi mai don em ni tin alo zota a rem chu phil don lul lo mai chu tiang chuan lo ti don taila tun din huna chuan nang hi rem chang khop asin ma se
mel huat ka nei ve bokalom ka mei che mangai nei ve chun chunga khatiang thil ti tu te khami panga chi an lo ni ve khera ka tan chuan alom on ngota sin atita a I thil ti tum hi thil hlo takan hi ti ria em ti in tin chona chuan a zota hremi anang engti zonga hlo omin mo a phurum hle e kalo ti mai asin ke atan phu balak na noitan la khovel thil moi le ei tui riat le theina hun tha ni maya kalo nga ya ati ol sam the na tin chona chuan khovela hi chuan dan om miau hek mole I hmaba ki hlen ma hian chun zom thei lek lo hian tan in bang dai rui chu I hmangai ruang mi thla reng chungin I chu li chu lang ti ka hlo thon pui che ani atita a han ngoi dewa chuta enga nge chu tiang thil teilung kham du ni chu tianga kalo om ta ani le ka chua le theina turin min pui mai turalom ati ol sam thena nersok chung hian tin chona chuan chu tiang thil te chu engtin nge ti se mi ti a ti in azo thunga ol sam lutuk tangveng tui that ani lo po in do thu mangin min tlan chuak mayang chu tiang ala rem lo cheu ani le misual rol khat ruain tan in chu ke mi chan chuanan in be mai don alom alo tia tin chon chuan I a tak setani hi I thil tum le thil om dan turla ka hriat hiam pui chip chiar du hek lo che atia sangminga chuan ka at le fin thua hi chuan ngai dan dang ka nei mi alo ka hmaba ka hlen don pho chuan a le top mai la poiti na ka nei hlek hleinem alo ti ve thunga akut vot deuh chu a han nuai nok noka I thil tum hi thul tir thei cheila ka tingot mai atita a sangminga chu nui maya a thian pa en chung chuan ka thian thu ka ron te ang che o atia a chana po nga khomuang lo chuan hola mu mi aro atita a han thohoka a thian kom berina ti dan chu a hel hle maya ma se chung te chu azia ve reng ania a rian voi khatna la ani heklo ka hre chiang che I tum thul tir tum che hian a thazong in lukhonga nei ngai mi alo ti po ka ria atia sangminga chuan ke point chu ka ria lom alo ti ve maya tin chona thota chuan a thian pa a thlek wangwang nu chuan voi khat te ma hoi kir hau loin a kalta sangminga po chuan a thian pa kalta chu enzui hlek lovin a thil ti dan tur vel te chu a chut zui neu newa nisari aliam nu azan riat na alo thlen meu chuan chu thingtlang kholian lo te chu zanbo ro ngai na thom lo tak awang chuan a hnim rui hian alanga ro fang ro pui tla phuar chuan in chung chu a deng ri troka khola ya mi mu tur an omlo tlangwal nula rim tur man mo takatlan le zuai thin bak chu zantir lama ro fang tla phuar chu ro abo hok hian aron thlaka ruwa chu han mai lovin na tlatam tel mai chuti lai chuan veng mora mei thai zu zuar ina chuan mi parwal khat hi in le khadenin an thum ham hama pon lambo ruak chu an eng to hlek lo ni inalang an zuno chu reia ruak ngai lo chung zinga chuan lo pawak lo awang lai mang chho vel mek patuai ngek nguak hi a om ve a a hmel han en chuan a pum rua lian ma se zuam om tak ani vei nen misual ve tak le poi khoina thila in nam hnoi ve thei zel hi alo ni rawa alandana en mai a in poisak anei tlem hian le ngal bok azun chuak chu in thazo lo deuh hian a tho tui maya alo rui to bok nen a ke han chep sual deuh pai ban vai vel chuan an le kha den na do kan chu a vai cheloya an sa sem sa po chu a in pol sop le ta veka an han thum hak nu chuan a sem tu chuan le kha den chu a khoma abula tang bok chuan a sem non le ta a ruwa chu atam em awangin pon lama tang chuan in chung thom bengseng tak tur po chu a hriat mang hlek lo mai pathawa chu sumhmun hul hliap china chuan a ding kap to maya chuak tak mai chuan a zung tura chuti lai tak chuan a hnung lama tang chuan kut khong deuh mai hian a ka aron hup thuta chuti rual deuh tho chuan a rok chu a zazoka a ri ngal bor maya a taksa chun a sat tak mai hian a tranga a tlumai tur chu hnung lama tang aron kwa tu chuan chelin dim te hian a han ngata
a ke te chu aleng or maya bok khup zonga mutin thleng kum sang deuh alo in chhop lok chu a hrok zona chuan a thisen do nan a hmang ta a kelam choi sang in thisen chu a tam theiang ber a do ani a chezia chu a zei thlar maya muang leia che hi a anga a man mo lo hle bok in chunga chuan an la thum hama chuti lai chuan chu mi hring kol rong tak mai chuan kot kai maya mi hring thisen chu a do a savun ipaya chuan a chung zela a du to kanga hnu chuan engtin ma herrem to chuang lovin mi ruang chu ani na angin a kalsan ta top mai ani a ruang chu bok khup zonga mu ani na ngong a chin chung lam chu di thlifar fem pon lama a oma a ngong noi lam zong chu hul liap chuan a hliapa asam te chu a hu zui maya a ngong atanga thisen chuak chu leya chuan a luang ngwa mai ani chu tual thi thura phlak tak mai chuan chu thingtlang kholian lo te chu a fan ne hle boruak timuanom lo zual turin khuala chu nau tui dul kekor ang main a tui hul thei reng lo mai le ngala chu tual thi nara phlak tak chungchanga chuan mitam takin ngai dan maksak pui an neya chu tiang khopa huang tawaron cheta chu then khatin nong so no ani yang antia then khat thung chuan khochak lam mi sualan ron in lar le ta ani yang antibuka chu thinara phlak takin khochung mi ala tham reng lai in riak po an la trin zo ma chuan zan nga na zan kho che tak noya chuan tual thinara phlak tak chu a thleng le peka chu po chu a ma mi ang chia ani a rok chu chemhriam taka zai thler ani ya a chodot te po chu alang war rui maya chu zet chungai zam mai thei ani talo khotlang an ral khela tu ma na thoka mal chu angam po an omlo nu tu ma in an fa te an khal fal ngam lova tlangwal zinga ma nia zan len chu chu huai sen thlak tak ani bok chu tiang chu an boruak ani awang chuan veng ranga veng pa ho in hor khomin tual thina a thlen to lo nan le tual thattu man chua theina turin zan khuwa in ven na thokin an tlaiwar ta thin ani ma se mi hring ve bok chau thei na tul nei an ni ve bok awangin angai ringo chuan reitlin heklo ain chok te nan thok thina hun engemuti chen na re hnu chuan zan khat chu zantira hian bak chian leng no maya nakina chuan khuwa bok chu thin urna nei ta ang mai hian ron dur duk le tlat boka chuti lai chuan venglaya zan masalama meng ha ho mi thanem tak chu zuzuar pakhat ina anom khom lai laya an tun lai boruak muanom lo tak chu an soi reng boka chungzinga chuan sangminga po chu in chei dang lamin an ti ngai thla chuan zuno dom chungin a thu ve renga an zinga palian ber le lungkham nei lo mel zet mai chu thip zet hian sangminga chuan a en renga palian a phei chuan ama en tu po chu alo mu hau lo nge nawai an ti hlum don laia a ngonga hne taka rek chunga chu palian a ngei mai na en lui tir lai te chu amit hla chuan alo lang zuaya a thin chu na sat takin ron ur thar le ta a tha te chu a khur ti don tamaya amol pho mai a hlawa wang chuan zu chu zunga bok vel lai han thok khat piap maya adanga thlit bel le lai chuan chu palian chu alo ding chuaka a ruilung puam chuan he thil ti tu hi mi nge ani huai po kan hrelo chu ania a enga po chu lo ni se a che dan hi doi sep ka ti reng mai het tianga ka thian tha te nan tor zel ai chuan in mal beila thil chu a fel ma zok nge yang a tilur lura a ophoi le hui her atang mai po chuan amamo ba ka tam a in to ani ti chu sangminga chuan a hrengal maya chuta ronding chuang ve bokin sangminga chuan ningote mole ke po ka ngai dan chi ani inzinga hian he mi emo huai emo hi kangam thu le in malbe ka chou thu hril thei in omngat chuan he tual thina hi a to ngalang ati ve ta a anzinga pabem sanghet deuh chuan nuizat om deuh hian boya nang chu ila tuai deuh emai rui phur lai angot hi ani lawania imonga ben sak nuwa che hlau hlopini ron tlan chemai tur sin atia an nui hama
chuti lai chuan hne so taka tong khum tu lam chu sangminga chuan a pan meka akianga thlen chuan mong ben mo kamonga ben ai chuan chu thil chuan ka vun lip zok ro se atia amit taka chuan zami alo hian na mel ta sia maya chupa chuan a hma tlangwal thalai chutia Zahau lo ding to mai chu chiang deuh hian han ena chuta wai rin ai da in thui ngam chu le ilano panwang mai mai ani ti paina kut tum ding lam chu a phezoka ma se tlangwal chuan tha sangminga chuan abana lo dangin nget deuh mai hian aban reka man chungin ban chu alo la hera rang tak le khong tak mai chuan savun phei khok ke ar tui chuan a khabe kwala tak mai chuan a dom zota ari ropa chu mi ring chu chuata chuan thisen bonuain a tlutlo tareng mai ani an zawai mai chuan an ngoi thua pa an re thiap lai chuan sangminga chu zaom deuh hian a ron nui chuak ta hok hoka kati pal der ani boina siam hi ka tumani ozong lo mai ma se in mu angin min tilui masani kha atita azu in lai kal santa kha awa in zowa akianga chuan paliana kha aron thunaya ahma tlangwal sapan lam mengfim ral mai chu en reng chungin kutle kerang takinei ani enga nge nang ne na in kopian he thil ti tu hi kan zon chu mai lawang aron tita azu no thlit kha pa chuan sangminga chuan a chan mo nang hi tual thattu lo ni ta la I ang chunga karon in tulu don ti na ani yasin alo tia fiam thudu mi takini don hi le kangai na zong ni don tlat mai paliana chuan alo tia sangminga chuan mi phil mangkom ngei hi a risel lo te asin ti in min ron zok ta che alo ti ve thunga mi phil mangpo chu lo ni ta ila itan enge hlo turom zan ina I che dan en kha chuan I hnung lama tanga in rin lo lai ka beiche ani ngot lo chuan ka phil thei mai ho lawang che ti ka hremai atia sangminga chuan ani chuan eng tin nge ni ta ang atia paliana chuan kanin ko mai don lom ni alo ti thunga sangminga chuan ni maye atia paliana chuan a korlum pum lian pui mai chu aha tiro le zanin hian kan nang fu ani vai chuan Mizo la chuan bok khupin za ngai na min dil ta veang atia chu zong hunin ala hrilang chu ti pain sangminga chuan a kor chung chu ala a hak nu chuan paliana nen chuan anin zui chuak ta ko thler thui vak lo an zo nu chuan kor thim lai hi an thlenga chu kora chuan tuikhur hi atin fangsi tui an tia thokat lai khan chulai tuikhura chuan zana palian pui an mu thina wangin heti lai hun thleng hian mitam tak chuan an langai nat lo pha hle ani palian chu ati ti bual buala ruwa chu poisami alovina dawa chung mi pahni kaldun te ngai tuana chu leile van ang maya in person ani chulai mun chu are ruya veng le veng in kar kor ani awangin in dingpo ain hlat viau ruwa sur noya chuan sangminga chu adinga paliana en chung chuan noi kha I tha ani tiro ati ta tol maya angai na hre om lo dewa lantum chung hian paliana chuan tunge ti a han tia sangminga chuan keiman alo ti sam maya lo ni te reng po ni la engtia mi ti ngei tum chuan le atia o ki sang lo le fia fak si hian sangminga chuan kati lumang che ati tamaya aron chan ve ma chuan sangminga bok chuan khati lai khan kamal trana min tam hne ema wangin ka dang zo ta lo chewani kha tuna chuan pakhat ve ve kan nia tharuila ka le ti ninga le ngal zanin hian ti hlum che ka tum ru hle asin ati zom ta zata paliana chu a hlau thong ta hle mai ma se a hlau thona chu ati lan lo top turani a hmaya cheidang lam na mui mul lem le thil danga pai thalai chu a en renga ain rin lo laia adul thuara chir ngek mai chu a han tuma ma se in ring renga lo om sangminga chu alo in hera mana virzok chungina ma zok chu anema a chir ta ngek maya paliana chu leya chu ana tlu noka anem chu aking ni adomin azi ot maya thokpo a thotra lei theilo mongchang hian sangminga chu a thu niama a chip sama tham chuan a han kuai da ka
ke hi Zanvak I thian te tilum tu chukani tuna hian an thi danang chia khan I thi ve don ti paina chem te riam thatak chu alek tlezoka paliana rok chu ari hroya atho chu a hroka chuan ari tabor bor maya athi sen chu ado na nga ya bok khan do le in adu to kanga nu chuan angai nga in ruang chu akal san le ta ruwa tui chuan paliana hroka tanga thi sen chuak chu a lena konga chuan sen nguai mai ani puk ko thim rui chu arim che hle maya achung thuk lutuk lo le mun remla ya chuan khon war hi ain chi eng phelep phlepa mun khata chuan thi sen in a bol noi lung do kan kong chen vela sanga ombok chulung do kana chuan mei che ruang dang war pap to chu hadam om fe hian amudia ya thuam eng mai in bel lovin saruakin amutlon zai mai ani mei che pakhat chuan chu ruang chu adin chila akianga chuata chuan mi pakhat hian a ip a phor mol boka a ip atang chuan savun ip lian ve angreng tak ron phorin mei chia chu a peta mei chia chuan lo lain a chin na chu a han honga thi sen chuan mei che ruang chu a buala uluk deuh mai hian taksa pum chuan a chu chuak vek maya chuti lai chuan sangminga chuan enge an ti in azota mei chia chuan ruang chu azut zela mei che chak takani ati po a sentran to nia pakhat ba ka ngai to po in karing lo atia mi pa chu angoya thi sen in a bual kha vek mei chenal tak mangai noi chu rei fe a ena engma soilo chuan pu ka tang chuan a chuak le ta khuwa chuan mi pui chu an ral khel tak zeta zana phei chuan pona mal plat ngam po an omlo veng tu te chu a hu ho zelin an oma riaman nei ang an tho chua puya ma se chuti chung chuan chiat na chu an la veng zo chuang lo zan khat chu an khozir tir tulu ber fapa tlangwal sual le om eu ang reng tak chapo le mi tiriam thei tak rui hlo du boxi chu aruang an sarve le tatlat maya athi dan chu midang te ang boka hroka zai ania a thattu chuan a hne so hle ti an hnu ma tangin a riat sul nu por le ke hniat pher ven vun mu tur om tlat lo ani a savun kor chung chu vot me awangin a khong uai maya a bek ding lam leisi in a hmui chuan lei chu a silek leka ruwa fangtla in leia den na awanga chirina perna a hmai leisi lam le si chia lo lai te po chu a ber hle a leisi lo lamero ruwa na nawangin a fai var pap thunga a om dan chu a herin arem lo hle maya amit mengkura wangot po chuan ngai na tom lo takani zana chuan ching hnia a urua maya a kha tokin chimbuk alo ram le du thin boka khuairo a chelo fur khua chu a thiang kuk maya wana chuan arsi ade chu a chuti rual chuan kola chuan chhum dum mading khui hmuah thunga ruwa chu ala sur ngei don ti a chiang reng mai puk chunga chuan hmeichhia chuan a taksa thi sen kai chu puanin na hrumol mola a taksa thi sen kai le arim thang huam mai chuan ama po chu arap hialin alang chuti lai chuan a kianga chuan sangminga chu aron ding chuaka engemaw chen anin en hnu chuan sangminga chuan hmeichhia chu akwa tangoi ngoya ka keipui thil thleng hi ka hrethiam lo top hmeichhia chuan alo tia I ria thiam ngai hleinem kani le thla alo ti thunga angai lo mo engwangin ti in azota o ngai teunang katani nunga ka nei le ta chati I riat na hi ato sangminga chuan alo tia meichhia chu angoi ta hle a nakina chuan ruwa chu aron sur le tange nge a chuti lai chu in meichhia chu saruak chuan pu kotlanga chuan a dinga votti awangin a khu bil tai mai chu asai loka ruwa sura chuan chuak pheina taksa thi sen kai chu ruwa tui chu a thlen fai tir ta ani alet le hnu chuan sangminga chuan puan ro hian alo hrumol mola a thuam hno te chu a in bel tir thuaya puka chuan mei chem sakin taksa in serialin an ai duna chuti lai chuan meichhia kha pu kokel pakhat atang chuan ron chuaka in thlahlel taka in si chiala thudun aron mu chuan zamang lo zet hian a han nui se ya chuta ti el lek hian
I thorim ra chu I tlei pui mewe mo chu I mamo a phuru zo me wang mo a han tia noi chuan sang minga beng bula chuan tunge ni ka kei pui a ti sapa meichia vek chuan ka kei pui a ani te takang kol sen takani takha tunge kani mo mangai na nu kani a han tia azung chal vai lau chung chuan pu chunga chuan a tei kual seka enge omzia tin meichia chuan han zot le a nui yar chung chuan kha kei pui a kha I mangai ani lom ni ani phei chuan a mangai khop che a ban voi khat vai mai ati hlum thei tu ke po hi min hlau ei leine chuti khopa in mangai te sui zom le tu kani awang chuan mangai na nu po chu lo in ti taila asual tam don chuang em ni a han tia noi chuan mak ti deuh hian chu meichia le sang minga chu amel ton chena sang minga chuan ani alom alo ti ta ka chuan a mela chuan zo na tam tak alo langa meichia chu koi soi zet hian bang heng chuan a dinga a thuamin bel chu a thelep hle nangin vot ti mela pu chuang lova meilum po chu a hnai hek lo ngei faran mai le tilui ti riat tak hian a tong pa chuan a nui le yar thina noi en pa chuan mei che chak takini a hun ma I har hi ke point mak ka ti khop mai atita a chuta a korhli pa lo in se ru fan mai sang minga chu enin umzenei deuh mai hian a han mela I thinlung sakhat na ka ngai sang che atia amit taka ensia chung chuan I ba hi itlak zo me wang mo atita a